Khawvela Kristian te hian thlir dan chi thum kan nei a. A hmasa berah chuan kan nuna thil thleng reng reng hian chhan a nei vek a. Pathian rawn tirh an ni. Engkim chunga thuneitu leh remruattu chu Pathian a ni a. Kan chungah thil tha lo tak pawh lo thleng se, Pathian remruat vek a ni tih hi a ni a. A dawt lehah chuan, Kristian nun chu indona ram a ni ti pawl an awm a, sual nen kan indo thin a. Pathianin sual a haw em em a, chuvangin a hnen atanga chhuak ni lo sualna tinreng chu kan do tur a ni. He khawvela Lal Isua lo kal pawh khan damlo tam tak a ti dam a, ramhuaite a hnawt chhuak a, sual hnathawh hrang hrang kha a siam tha in a rawn do a ni. Chuvangin sual hi Pathian duh loh zawng a ni a. He khawvela lo kal leh hunah sual zawng zawng nuai bovin a la awm vek dawn a ni. Thlirna pakhat chauh atanga thlir chuan Bible-a chanchin tha tam tak hian awmzia a nei thei dawn lo va. Chhanchhuahna leh tihdamna ka ring a. He khawvelah hian sual nen kan indo thin a ni tih ka ring bawk a ni. Sual hnathawh hi politics ah te, he khawvel thil bawlhhlawh nia kan ngaihah chauh hian a awm lo va. Kan chhungkua leh kan fate ah pawh a lo thleng ve thin. Chuvang tak chuan min chhuah zalen a, min tidam turin Isua Krista kan mamawh a ni. Vawinia hian Kristian tam tak chuan sualna te, Isua Krista thil tih theihna leh a chakna te, a tihdamna leh min chhandamna thu te kan ring a. Mahse keimahni tan a pawimawh zia kan hre lo thin. Kristian te hnenah Thlarau Thianghlim a chen thin avangin kan ngaih a tha a. Ramhuai sual te kan hnaih a, ramhuai sual te kan hnaih a an awm ve thei tho tih kan hre lo a ni maithei. Tawng hriat loha tawng thin te, Pastor te leh rawngbawltu tha tak tak pawh lo ni mah la, sual chuan nangmah lo luh theihna turin kawng te reuh te pawh awm se a hmu thei em em a, a hmang tangkai thin tih kan hriat a pawimawh. Chu sual chu keimahnia luh tawh chuan min ti hrehawm thin a ni. Chhungkaw thenkhat chu inthlahchhawn thil avanga sualin a chenchilh tlat te an awm a. Hun rei tak atanga dawi thiamna lam hawi an lo chin than avanga sualin a kalsan ngai loh te an awm thei ang. Chung mite chuan Isua Krista an hriat tak avangin nasa taka tih danglamna an chang a, chhan chhuahin an awm thin. Lal Isuana zirtirte chanchin tha hril tura tirhchhuah pawh khan damlo te tidam a, ramhuaite hnawtchhuak turin thu a pe a nih kha. Chanchin tha kan hriat a, kan thinlunga Isua rawn chen hnu hian khang ramhuai sual te kha an lo biru ve thin a, a chang chuan an thin a lo ur thin. Chuvain chanchin tha kan pawm hnuah pawh keimahnia ramhuai sual awm hi hnawh bo a ngai fo va, zalen taka kan nun theih nan te, huaisen taka lo do let tur leh Pathian ropuina tur chauha kan nun theih nan sual hi keimahni atanga kan dah bo fai vek a ngai thin a ni. Heng sual naite a chang chuan damdawi lam thiamna hmanga tih reh te kan tum thin a. Rilru lam enkawl thiam bik te rawnin kan pan nasa hle bawk a. Mi tam tak chuan an lo mamawh ve reng pawh a ni thei. Mahse mi tam tak hi chuan Pathian chhanchhuahna kan mamawh nasa zawk a ni. Thlarau lam thil a nih vain khawvel thil a siam that theih a ni lo va. Mi thenkhat phei chu anmahnia ramhuai sual hnawh chhuah te pawh a tul zawk mai thei a. Thlarau thianghlim thil tih theihna hmanga beih a ngai fo thin a ni. Lal Isuan a fanu ramhuaiin a man nu pakhat hnenah khan fate hnena chhang laksak a, ui hnena pek a mawi lo a ti a. Kha nu fapa khan chhanchhuahna a chan ve thei loh thu a sawi a. A chhan ber chu ama fate tan chhanchhuahna kha a dah hran vang a ni. Chuvain chhanchhuahna hi ama fate tan a ni tih kan hriat a pawimawh. Pathian hian he khawvel sual ata hi min chhuah zalen a duh a. Chhandamna hian ngaihdamna chauh a kawk lo va, tihdamna leh chhuah zalenna a keng tel a ni. Kristian tha tak i ni a, harsa takin i bei ve ngei ang. Kristian kan nih vangin thil zawng zawng hi a awlsam vek bik lo. Sual laka zalen kan nih bik vek lo avangin ka hrethiam lutuk che. Pastor tam takin sual nasa tak an khawih fo va, Pathian hriak thi leh nem ngheh mi pawh sualah an tlu fo. Biakina hruaitu kan nih vang ngawt te hian sual lakah kan zalen vek bik lo. Min chhuah zalentu awm chhun chu Lal Isua Krista chauh a ni a. Mahse keimahni lam hian zalenna chu kan mamawh zia kan lo inhriat ve tul hle a ni. Sual keimahni a lo luh dan hi chik taka kan ngaihtuah loh thin avangin kan hrethiam lo fo thin. Entir nan puitling film tha lo en ka lo ching ta em em a. Tisa chakna avanga chu thil chu ti anga ka inngaih chuan keimah ka inthunun theih phawt chuan ka hneh theih ka inring a. A chang chuan tisa chakna pangngai mai a nih vangin a lo reh ve mai thin. Mahse mahni theihtawpa ka inthunun chung pawha a lo zual tulh tulh a nih chuan he kan tisa thil hi ni lovin thlarau sual lam thil a ni tihna a ni a. Chu hmunah chuan Lal Isua Krista thisen leh thlarau chauh lo chuan hna a thawk thei lo thin a ni. Ramhuai sualte mihring hnena luh theih dan chi thum a awm a. Pakhatna chu inthlahchhawn thil a ni. Chhungkua kan thlahtuten sual leh ramhuai hnathawh an lo la lut a. An thlah kal zel te thlarau thleng pawh a sual hnena an lo hlan tawh chuan tu emaw mi danglam tak a lo pian hunah tih tawp a rawn duh a nih loh chuan kan inthlahchhawnna kha kal zel thin. Chutiang mi kan lo awm a nih chuan vawiinni ah hian Nangmahni thlahtute lo rochun cheu, sual hnathawh zawng zawng te do let a. Tichimit vek turin Isua Krista thil tih theihna hmangin lo inthuam chak ang che u. A pahnihnaah chuan, keimahnia ramhuai sual hi a rawn inrawlh lut thin a ni. Naupang mai, hmasawnna tur tam tak nei i ni a. Mi nan lo khuai khem che maw? Chhungkaw ke chhiatna boruak tha lovin a lo nang che a. Chumi avang chuan nangmah ah sual hnathawh lo lut a. Han ngaihtuah mai chuan a dik lo a ni. Vawikhat chu mahni anpui kawp thin hi ka tawngtai sak a. Isua Krista hnenah a nunna hlan a duh ve tawh avangin nasa takin thlarau thianghlim kan dilpui a. Mahse chutih lai tak chuan thlarau bawlhhlawh chu a rawn lang ta tlat mai. Engtin nge thlarau sual chu amah lo luh theih tih kan han chhui chuan mipat hmeichhiatna kawnga khawih chhiat a lo nih tawh vang a lo ni a. Ka rilru chuan a fair lo ka tiin ka khawngaih hle mai. Midang sualna tuartu a ni a, amahna tuar ta daih mai chu fel hlel hle mah se ramhuai sualte hian fair takin thil an ti ngai lo tih kan hriat a ngai a ni. Ramsa hlauhawm tak ang maia kawlh an ni a. Mihringte nun tichhe turin an hman hlel thin a. Mi pakhat sualna kha sualna nei miah lo midangte nun luhchilh nan leh tihchhiatna hmanrua atan an hmang thin. Amah thlarau bawlhhlawh awm kha chhuah hnuah a thuamhnaw leh mizia te thlak danglam a. Mahni anpui kawp thin atangin Pathian fanu rawn ni ta a. Pathianin a chhuah zalen te chauh an zalen thin a ni. Ramhuai sualin mihring nuna luhchilh theih dan pathumna chu. Lo tel ve hi a ni. Mihringte hian keimahni duhthu rengin sual lam kan pan thin a. He thu hi rawngbawltu tam takin an sawi hreh fo thin. Dawithiamna leh sual hnathawh hrang hrangte a hluar em em a, TikTok leh social media hrang hrangah a lang nasa hle thin. Rawlthar zingah dawithiam chakna a pung nasa a, lehkhabu tam tak an chhuah ruih ruih bawk a. Ai enthiamna leh mit dawihvaih hmang tein mi thenkhatin an hma lam hun hriat lawk an lo tum ve bawk a. Heng zawng zawng hi pawisawi lo leh hlauhawm lo ang takin lang mah se, ramhuai sual tana kawng hawngtu an ni tih kan hriat a ngai a ni. Kan Bible chuan Setana hi eng tirhkoh anga a inlar thin thu min hrilh a. He khawvelah hian thil tih theihna chi hnih chauh a awm. Thlarau Thianghlim thil tih theihna a nih loh chuan sual thil tih theihna bawlhhlawh a ni tih i hria ang u. Mit dawih vaih hmanga kan chhungte boral tawh, kan bia emaw kan tih hian ramhuai nen kan lo inbe reng tihna a ni. Mi thenkhat te phei chuan hetiang thil avang hian mahni nunna hial la te pawh an lo awm tawh a. Chuvangin thlarau khawvel tak tak kan be pawp thei lo va, ramhuai sual hnathawh a ni. Vawi tam tak a sawi thin. Buddhist tlangval pakhat pawh a mumangah putar pakhat a rawn inlar thin a. A hnena kal ve turin a rawn sawm fo va. Nikhat chu chem laiin ama nunna hial a lo la ta a. Chutia thlarau a chhuah hnu chuan putar hmel reng reng a hmu ta lo va. A hmuh thin chu ramhuai hmelah a lo chang a. Meidil lama hnuh liam an lo tum a. Chu tlangval nu chuan Kristian pastor te kovin a tan an tawngtai a. Darkar riat zet a thih hnuah. A thlarau chuan a taksa a rawn luah leh ta a. A rawn harh rual chuan, Isua ka mamawh, tiin a rawn au chhuak ta a ni. Tunah chuan chu tlangval chu pastor niin mi tam tak Isua hnenah a hruai thin. He khawvel miten sawimawi tumin it awm tak takin rawn tarlang thin mah se, dawi thiamna hi sual hnathawh ni tih i pawm ang u. Dream catcher kan tih te hi incheimawi nan kan hmang thin a. Nimahsela miin thil tih theihna leh chakna nei anga an ngaih, sual nena inzawmna nei reng reng chu thil hlauhawm tak an ni vek a, kan ngaisang ve tur a ni lo. Ramhuai sual bawlhhlawh te hian Kristian thei min thlem ve fo thin a, suala kan tluk luh hma chuan min khawihna thei hauh lo. Pathian thu chuan, Sual chu hmun kian hek suh u, tiin min hrilh a. He thu hi Kristian te hnena Paula thusawi a ni a, Kristian te hnenah sual a lut thei tih a ti lang chiang em em a ni. Vawikhat chu kan inkhawmna Baptist Kohhran nula pakhat kan tawngtai sak a. Amah ramhuai hnathawh lo lan avangin mak kan ti hle. Kristian tha tak a nih vangin engtin nge chu ramhuai chuan a luhchilh theih tih chu kan ngaihtuah a. A sir lamah chuan kan han hruai a. Ani chuan film a en thu te. Chumi hnua car a a chuang chu a chungah chuan thil eng emaw a rawn thu a. A kaw chhunga luh tak thu te a sawi a. Kan inkhawm laia a awm dan mak tak avang khan kan lo en uluk tawh hle a. Mak tak takin a phar chiam chiam mai a. Inkhawm a tawp veleh a thinchhe zawngin a rawn thawk ta a. A tirah chuan ka hrethiam mai lo va. Thlarau lam indona a khel a nih ringin ka lo ngai thu tak lem lo va. Mahse ka putea chuan, Vlad he nu hi thianghlim lo, tiin min rawn hrilh a. Kei chuan thil mak zawng zawng hi ramhuai hnathawh a ni vek lo. Pathian a fak ve aniang tiin ka lo tang ve tlat a. Hai thei rual lo khawpa a rawn lan chian hnu chuan kan buaipui ve ta chauh va. Pathianin a ti dam ta a ni. Kristian naupang tha tak a nih vangin a nu leh pa te chuan a chunga thil thleng chu mak an ti hle a, an hrethiam lo lek lek a. Amaherawh chu mi tha tak te pawh sualin a luhchilh ve fo va, kan inven a tul hle a ni. Sual hnathawh hmanraw hrang hrang te kan hman a, kan lak luh ve hian sual lal ramah kan lut ve thin tih i hria ang u. Ka naupan deuh lai hian kan thenawmah maths min zirtir thin mi pakhat hi a awm a. Chu chuan ui German Shepherd hi a nei thin a. Ukraine-a German Shepherd tam tak hi tualthat tura chher an nih vangin an hlauhawm hle a. Chu ui chu an thlung reng thin a. Kan naupan lai chuan kan hlau thei hle thin. Mahse kan lo upat deuh hnu chuan China ui thlun te an hlau thei hle thin. Mahse kan lo upat deuh hnu chuan China ui thlun te an hlauhawm loh zia te, an thlunna hruina thlen phak chin kan va rah loh chuan engtin mah min ti thei lo tih te kan hre ta a. Kum 11 mi ka ni a, lehkha zir turin an inah chuan ka kal a. Chain in an thlung tih kan hriat avangin intihuai deuh chuan chu ui chu kan chhaih thinrim ta vel thin a. Ni khat ka kal leh chuan ui chu an inkawtah a lo bawk ta hauh lo mai a. A in chu lian tha si a. A chhungah enge awm teh reng tiin ka en chak ta tlat mai. Kei naupang mai chuan a in hnung lamah a mu ang tih ngaihtuah ngaihna hre hek lo. A inah chuan ka bawk vak lut a. Chutih lai chuan thil eng emaw che hrut hi ka hria a. Kan dak chhuak leh chiah chu ka hmai bulah chuan chu ui hlauhawm tak chu a lo ding ta khur mai. A ram chinah ka pen lut tih a rawn hmuh chuan min bei ta nghal a. Ka ke ah chuan min seh ta chawt chawt mai a. Nasa takin au lo ila minute khat lekah min ti hlum thei maiin ka ring. Inneitunu chu doctor a ni a, rawn tlan chhuakin min rawn chhan ta a. Inah min hruai lutin ka hliam chu min enkawl sak ta a ni. Chutiang chuan sual Setana huam chhunga kan luh loh phawt chuan ral atangin min bei a, min thlem fo thin. Mahse kan pen luh rual chiah hian min sehlum tumin theihtawpin min bei thin tih kan hriat a pawimawh. Dawithiamna te, puitling film tha lo en te leh sual chi hrang hrang kan pawisak loh rual hian Setana ram chhungah kan pen lut tih kan hriat a ngai a, tirhkoh Paula'n Thlarau Thianghlim tilung ngai lo tur leh Setana hmun kian lo tura min hrilh ang khan Thlarau Thianghlim duh lo zawng ti a, sual kan khawih chuan Setana hian hmun a lo zawng ve vat thin a. Han sim leh thin mah ila, keimahnia sual a chen tlat tawh chuan kan kalsan thei tak tak tawh dawn lo. Isua chhanchhuahna bak beisei tur kan nei tawh lo a ni. Marka bunga chang ruk. Tin hla taka Isua chu hmuh ve leh tlan a, chibai a va buk a. He thawnthu hi lar hle a. Kristian te chuan kan hre bel tawh viau awm e. Mi pakhat ramhuai bawlhhlawh pai a awm a. Thlan mualah a cheng thin a. Kawl an bun tir thin a. Nimahsela chungte chu a ti chat zel thin. Zanah te vak kualin a au thin a, lung te pawhin a inzai thin a. Chu mi chuan Lal Isua hmuh veleh a lo tlan tih kan hmu a. Hemi ni hian Galili dil lehlamah Lal Isua leh a zirtirte kha an awm a. Lal Isua'n ral lehlamah kal a rawt a. Chutia lawng an chuan lai chuan thlipui nasa takin a lo thawk a, an lawng chu lo pil dawn ta mai a. Ramhuai bawlhhlawh te khan an awmna hmunah tidam turin Lal Isua lo kal dawn tih khan hria a. Chuvangin helai thlipui leh tui phone rawn thawk hi sual hnathawh a nih ngei ka ring. Lal Isua'n thlipui chu hau reh a, a kal tumna lam a pan tih kan hmu. Vawinia Pathian chibai buk tura in lo kalnaah harsatna hrang hrang in tawh ve ngei ka ring. Mahse Lal Isua'n helai hmun hi a rawn hruai thleng che a, hnehna i chang tawh a ni. Ramhuai chenchilhna leh sual hnathawh te hi chhinchhiahna hrang hrang hmangin a lo lang chhuak thin a, chungte chu kan sawi za vang a, keimahni theuh kan lo in enfiah dawn nia. Zana kan mut hmunah beihna kan tawk thin a, kan mumang lamah te sualin hna lo thawk fo thin. Maimiziala kan awm te, mumang tha lo leh mithi tawh kan hmuh fo te, kan hnaihah thlarau sual an awm nia kan hriat tlatna te, Leh Setana tirhkoh rul kan hmuh fo thin te hian kan nunah thil eng emaw a thleng mek tih min hriattir na ni thei. Rilru lama dik lo leh fel lo deuh te, ngaihtuahna thianghlim lo leh Pathian sawichhiatna rilru te kan lo pu a ni mai thei. Lal Isua'n chhanchhuah che duh a, zalen taka nun i hman a duh a ni. Ngaihtuahna tha lo leh beidawnna te, hlauhna leh inchhirna hmang te, Ngaihdam thei lohna leh khawharna te, mahni intihchhiat pawisak lohna leh mahni intihhlum duhna hial hmang tein sualin a bei thin che a, vawinia hian Lal Isuan a ti dam vek dawn che a ni. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo tih kan hriat a pawimawh. Hlauhna te chu nei ve thin mai la. Thlarau thianghlim hi kan hmahruaitu ah kan neih hmasak a pawimawh a. Pathian chhanchhuahna kan chan lo chuan kan thil sual tih te kan inchhir a, kan sim a. Kan rilru chu hahdam ve ngei mai. Mahse kan zalen lo thin a. A hma ai chak leh hlauhawmin sualin min bei leh thin. Setana chuan min phuarna hrui hi zawm belh zel a duh a, Lali chuan chu chu min phelhsak a tum ve thung thin a. Kan hahdamna tur chauh ni lo. Zalenna leh tihdamna ropui tak kan chan theih nan Lali chuan min thawhsak thin a ni. Ramhuai te hian taksa nei lo mahse mi zian nei ve a. Tisa lam chakna nasa tak an keng tel thin. Ruihhlo ngaihna te, zuk leh hmuam leh pawisa khelh te, chin dawk lak tha lo tak tak te hi sual hnathawh lanna pakhat a ni. Kan rilruah hnathawkin an ngaihtuahna sual kha keimahni ngaihtuahna emaw tih mai te pawh hi thil awl tak a ni thin. Juda Iskariota kawchhunga Setana luh khan Lal Isua phatsan tura ngaihtuahna sual leh bawlhhlawh tak kha Juda Iskariota rilruah a tuhsak a, ama ngaihtuahna a ni lo tih kha hriatthiam a rinawm loh. Sualin a tuh ang ngeiin Lal Isua chu phatsan a, khen bein a awm ta a nih kha. Setana hian kan rilrua ngaihtuahna sual a tuh a, chu sual kan tih avanga kan tawrhna te chu keimahni chauha tuar turin min thlahthlam leh mai thin. Chumi hnuah tuman min hmangaih ve lo nia hriatna te, Pathianin min ngaidam thei lo anga ngaihna te kan rilrua min tuhsak thin a ni. Lal Isua phatsan turin Juda Iskariota kha a thlem a, a hnuah ama nunna la duh tur khawpin ngaihtuahna tha lo a nei tir leh a nih kha. Pathian chuan kan zavai hian min chhuah zalen vek a duh a. Juda kha Lal Isua zirtirte zinga mi a ni a. Eng anga Kristian thate nunah pawh sualin hna a thawh thei vangin Lal Isua hnaih rengtu nia inhriate pawh inveng renga kan nun a ngai a. Setana nen kan inbei reng a ni tih hriain kan nunte kan tih thianghlim a ngai fo thin. Pathianin midangte chhanchhuah theihna hmanrua kan tan theih nan Thlarau Thianghlim chenchilhna kan chan reng a tul a ni. Mipa hmeichhiatna lam hawi sualna hrang hrang puitling film en chakna te, uirehna bawlhhlawh leh nupa ni si lova chet sualna te, Mahni an pui kawp hreh lohna leh nawhchi zawrhna te hi a hluar ta hle mai. Zan lamah thlarau bawlhhlawih mipat hmeichhiatna hmanpui thin hmeichhe tam tak an awm tih pawh ka sawi tel duh. Heng mite hian anmahni rawn mutpuitu chu a takin hmu thei lo mahse an lo pawm thin a. Thil mak tak a nih vangin mihring ram atang chuan mi a leh rilru buai ang maiin kan ngai thin a. Rilru lam enkawlna dawng tur te pawhin kan duhsak mai thei. Mahse Lal Isua atang lo chuan an tan damna a awm lo tih kan hriat a pawimawh a ni. Sualin min phuarna zawng zawng te hi Lal Isua'n min phelh sak vek a duh a. Min chhandamtu a nih vangin kan nunhlui leh suala kan lo chehna thin atang khan a ropuina tura min lak chhuah a duh a ni. Pawl mak leh danglam tak tak din te, kan hma lam hun hriat kan duhna avanga ai en kan chinna te, dawi thiamna leh mit dawi vaih te, natna benvawn kan neih thin te leh rilru hahna te, taksa damlohna leh zana mut thei lohna te thleng hian sual hnathawh lan chhuahna an ni. Damlohna zawng zawng hi sual hnathawh a ni vek lo mai thei. Mahse ramhuaite hian taksa natna min thlen thei tih kan hriat a tul a ni. Thlarau bawlhhlawh keimahnia chen hian natna leh tawrhna te min pe thin a, chu chuan kan taksa ah na min siam sak thin. Thlarau sual bei tur hian khawvel damdawi te hi an chak tawk lo va, keimahni ngei pawh kan chak tawk lo thin. Kan beitei tisa leh thisen an nih lo vangin Lal Isua chauhin a ngam tih kan hre tur a ni. Rilru lam natna tia kan sawi thin te pawh sual hnathawh vanga awm an ni vek e kan tihna a ni lo. Thluak lam fel lo avanga kaih te pawh a awm theih tho bawk e. Amaherawh chu Setana thil tih theihna avanga rilru lam buaina thleng tam tak kan hmu a. Naupang pakhat chu rilru lam natna nei vangin school atanga hnawh chhuah a ni a. Enkawlna pek a tul em em a. Mahni intihlum mai pawh pawisa loin a awm a. Enkawl a harsa em em mai a. A nu inbiakin a rawn hruai a. A hnuhin a rawn hnuk lut a ni ber. Amah leh mah a inbeng a, a che zeuh zeuh reng mai a. Tichuan keini chuan kan tawngtai sak ta a, reilo te hnuah chuan a rawn luak ta vak mai a. A chet zeuh zeuh chu a rawn reh a, a kut pawh mi pangai kut ang maiin a awm ve hle hle ta mai a ni. Thlaruk hnuah chuan a nun a rawn hruai leh a. Kan lo tawngtai sak leh hnu chuan zalenna kan puan sak ta a. A nuin a rawn hruai hmasak ber atanga kum khatnaah chuan hmel hmuh nuam leh fai takin a lo kal leh a. A zirnaah pawh a lo pass ve tawh a. Tunah chuan Pathian rawngbâwl turin a inpe a. Doctor te pawhin rilru lama buaina nei lo thu an sawi ta a ni. Natna zawng zawng te Pathianin a vain a tidam vek lo a ni maithei. Mahse a tidam vek a duh tih erawh chu kan hriat a pawimawh. Kan taksa hian natna a lo thleng a. Kan taksa ral dotuten nasa taka an lo do let ang hian keini pawh ral do tura kan inbuatsaih ve sauh sauh a tul hle a ni. Kan natna te sual hnathawh vanga lo thleng a nih chuan tawngtaina leh rinna chak tak hmanga kan hneh a ngai thin a ni. Thlanmuala ramhuai pai awm kha amah leh amah intihnat a duh thin tih kan hmu a, lunghriamin a inzai thin a ni. Tharum thawh chakna te, thinrimna thunun thei miah lo te hi Setana hnathawh a ni. Chawlhni vawikhat chu tleirawl pakhat sut nena inthuam zaih mai hi ka tawngtai sak a. Kan tawngtai veleh chuan nasa takin amah thlarau sual awm chu a lo lang chhuak a. A unaupain a thihsan hnuah an inbul maia thlan mualah chuan a kal thin a. Chutah chuan a ruang an phumna thlan te chu a lo lai thin a. Setana hnenah a chhungah rawn lut turin a ngen ta a. A duh ang ngei chuan a chhungah chuan eng thlarau emaw chu a lut a. An in lamah chuan a let leh a. Chumi hnu atang chuan thinrimna leh thinurna namen lovin a tuam a. Tharum thawh chaknain a tui hal a ni ber. Tuboh laiin a nu awm mai mai lai chu a vawm nghe nghe a. An in bang te chu a thinrim hrik thlak nana a hnekna lamah a kaw heu huau mai a. An zirtirtu a hnek avangin man a tawk a. An school atanga hnawh chhuah a ni bawk a. Thil pangai a ni lo tih kan hriatthiam vek ka ring. Hetianga thinrimna thunun thei lo tak tak te hian ka inthunun thei lo an ti fo thin. A chhan chu anmahni thununtu Setana a awm vang a ni. Tharum an thaw lai engmah hre lo anga insawi thin te hian an hriat loh tak tak a rinawm. A chhan chu an ngaihtuahna fim kha sualin a luah khat tawh a. Eng thil nge an tih an hriat loh vangin tan in atan leh thiam loh chan an hlauhna zawng zawng te a lo bo zo thin a ni. Setana hi englai pawhin a rawn thawk reng lo va. Kan thinrimna leh thinchhiatna te han reh ve thin mah se, min luhchilh theihna tur hun remchang a hmuh veleh a rawn lang a. Kha kan tanna livirah khan min paih lut leh thin. Vawinia hian tidamtu leh min chhandamtu Lal Isua'n min tihdam a duh a ni. Thinrimna thunun theih lo vanga tharum thawh ching tak leh mahni chhungkua tihnat pawh pawisa lo khawpa sualin a luhchilh tawh pawh ni ila. Tanpuina i mamawh ni tih hi pawm la, ka duh. Inchhirna leh Krista chhandamna hmangin kha thil nangmah a bet tlat kha i um bo va ngai a. Pathianin mahni inthunun thei lo turin min siam lo. Mahni inthunun theihna ropui tak min pe zawk a ni. Thlarau lama hahdam lohna leh chhandamna hmelmak tlatna hi sual hnathawh lanna chi khat a ni. Chhandamna hna thawktute ngaithei lo leh Hmelma siamtute hi sualin a hneh vang a lo ni fo thin. Kan tleirawl lai hian nun tluang tak ka nei a. Biakinah kalin thusawi ka ngaithla a, ka tawngtai thin. Mahse thuhriltuten chhandamna thu an sawi a, sawmna an siam lai hian hlauhthawnna eng emaw tak ka nei thin a. Ka lu te rawn hai a, bathroom lamah ka tlan lut daih thin a. A tirah chuan sualin min chhaih buai mai mai niin ka ngai a. Mahse keimah sual awm zawk khan miten Isua chhandamna chang tura rawngbawlna pawimawh an neih kha a ngai thei lo a lo ni zawk. Mahse chu thil chu Isua zarah ka hneh ta a. Tunah chuan keimah ngeiin midangte hnenah chhandamna thu puangin sawmna ka siam a, ka lo tawngtai sak ve thei ta a ni. Chutianga awm ve thin in lo awm a nih chuan nangmahni dik loh vang a ni lo va, inchhunga awm khan a ngaih theih loh vang a ni a, chumi chu lo tanpui duh miah lo la, hneh turin lo inti chak zawk ang che. Nangmahni ti hrehawma ti duh dahtu Setana lo thuh ruk kha i tih tur a ni lo. Thil hlauhawm tak kan hmuh thin chu miin an kawchhunga Setana awm reng kha Isua lo hnaih apiangin an thuk ru thin a, biakinah lo kalin fel taka awm an tum thin. Kan kawchhunga sual pai reng siin, biakinah rawngbawlna hna pawimawh tak tak kan chelh thin a. Sualin min ti hrehawm reng tih kan lantir ngai lo. Fel tak leh tha taka lan kan duh lutuk avang hian Pathianin kan chungah hna thawk thei lo thin a. Midang ngaihdan kan dahsan lutuk avang hian kan zalenna tur kan bawhpelh fo thin a ni. Thlarau Thianghlimin keimahnia hna thawh dawn chuan keimahni lam hi kan tui hal ve phawt a ngai a. Duh tak tak leh chak ngawih ngawih te chungah chhanchhuahna hi a thleng thin a ni. A chang chuan sual avang kan tawrhna te nasat tawh em avangin kan tuar zo lo va. Zalen kan duh vain midangte ngaihdan kan ngai pawimawh thei tawh thin lo. Isua chhandamna kan beisei thin a ni. Tin hla tak atangin Isua chu a hmuh vel leh a tlan a, chibai a va buk a, chang sarih atanga chang 16 a. Aw ring takin a au a, Isu chungnung bera Pathian Fapa, kan chung thu a rawn inrawlh i tum elaw? Mi nghaisa lul lo turin Pathian hmingin ka ngen a che, a ti a. Ani lah chuan, Thlarau bawlhhlawh pa, a chhunga ta kha lo chhuak rawh, a lo ti si a. I hming enge a ni? tiin a zawt a. Ani chuan, Ka hming chu Nuaia a ni. Ka tam em em a ni, a ti a. Chumi rama ta ti chhuak lo turin a ngen chiam a. Chumi tlang pangah chuan vawk rual tam deuh mai an tla a. A hnenah chuan, Vawk hnenah sawn min kaltir la, an kaw chhungah kan va lut ange, tiin an ngen a. Isua'n a phalsak ta a. Tichuan thlarau bawlhhlawh chu an lo chhuak a. Vawk kaw chhungah chuan an lut a, vawk rual chu 2000 lai an ni. Khamkawvah chuan an tlan liam a, dilah chuan an tla hlum ta a. A vengtute chu an tlan chhia a, khua leh chhehvela mite chu an va hrilh a. Tichuan eng thil nge lo thleng ta tih en turin an lo kal hlawm a. Isua hnena an lo thlen chuan ramhuai man nuaia kha puan china rilru pangai pua lo thu an va hmu a. Hlauhawm an ti em em a. Chung hmutute chuan ramhuai man chunga thil thleng te leh vawk chanchin te chu an lo hrilh bawk a. Lal Isua kha khua mite khan an lawm lovin an hlau a. Mahse kha ramhuai man pa kha ti dam a, chhuah zalen a duh vain midang zawng zawng khan Lawm lo mahse, pawi a ti lo. Midangte lawmhlawh leh ngainat ni ai chuan sual phuar te phel a an awmna tur te, damlo ten damna an channa tur leh Isuan chhandamna miten an chan theihna tur a nih phawt chuan midangte lawmhlawh aiin chu chu ropui zawk a ni. Mi pakhat chauh pawh chhanchhuahin awm se la, chu mi chu a rilru buaina laka ta tal chhuak a nih chuan a va ropui dawn em? A chhungte hnenah kir lehna chang hriain Nupui fanau neihna chang hre tur khawp leh thlan muala awm duh tawh lo khawp a, a rilru buaina re nih chuan thil lawmawm tak a ni. Tun hunah hian sual avangin i lo hrehawm mek a ni maithei. Mahse hei hi hria la ka duh. Setana hian i nun za 94 kha. Thunun pawh ni sela, a thunun tel lo za pakhat lek khan chakna leh thil tih theihna la ngah zawk tho a ni. He ramhuai pa hi mite ngaihah chuan a tan beisei tur a awm tawh lo. Mahse chhandamtu Lal Isua meuh a hmuh khan amah mihring lo la awm ve hram hram khan Lal Isua lam a pan tir a, bawk khupin chibai a buk tir a nih kha. Lal Isuan a tanpui thei a ni tih kha khawi atangin nge hriat kan hre lo. Tanpui theitu nia a hriat kha beiseina nen a pan a ni. A nun tam zawk kha Setanan thunun mah se, amah mihrinna tlem te la awm ve khan Lal Isua mamawh zia a inhria a. Hmanhmawh takin a rawn pan a. Midang ngaihdan ngai pawimawh zo lovin a zalen theihna tur nia hriat lam a pan a ni. A beisei ang ngeiin Lal Isuan a lo chhan dam a, amah chenchilhtu ramhuai bawlhhlawh te kha a hnawh chhuah sak ta a. A rilru leh ngaihtuahna te chu siam tharin a lo awm ta a ni. Marka bunga chang 18 leh 19 ah Isua chu lawnga chuan dawn laiin ramhuai mana khan a hnena awm reng a ngen a, mahse phal lova i inah i chhungte hnenah haw la, Lalpan i tan thil a tihsak che leh a khawngaihzia che hi va hrilh zawk tawh, a ti a. Kha ramhuai man pa khan Lal Isua kha zui ve mai a duh a. Nimahsela khang ramhuai ho khan kha khua kha an la chhuahsan lo tlat. Hun rei tak an lo chenchilh tawh ngei khan ramhuai tihbuai dangte a tanpui thei dawn tih a hriat avangin Lal Isuan awm turin a ti a ni. Pathianin Mosia tan Aigupta atanga tlanbona hun a siam sak a. A mite chhanchhuan ngaih avanga kir leh tura thu a pek ang khan vawinia hian zalenna hi nangmahni a tawp mai tur a ni lova. Midangte tana zalenna thlentu in ni thei. Kan chhungkuaah te, Kohhranah te leh kan thian zingah te, kan hnathawhpui te thlengin an hnena zalenna thlentu ni turin Lalpan a duh che a ni. Miin ramhuai an pai leh pai loh lam kha en a ngai lo. I bul vela mite kha hmangaih la, an tan tawngtai sak turin an rawn pan thin ang che. I tawngtai sak a, anmahnia ramhuai bawlhhlawh awmte a lo lan chhuah chuan Isua Krista hmingin huai takin ti zel la. Lalpan chung mite chu a chhan chhuak zel ang tih hi ringhlel suh. Vawinia he thu lo ngaithlatu zawng zawng te tan sawmna siam ka duh a. Lal Isua hi lal leh chhandamtu ah i la pawm ngai lo a ni emaw? Pawm tawh siin Pathian hnen atangin i lo hnung tawlh tawh a. Kristian nun i lo hmang tawh lo pawh ni maithei. Kohhran inrelbawlna avang tein rilru na takin i lo awm a. I rawngbawlna kawngah mi tu emaw avangin na taka hliam i lo ni tawh a. Chuvang chuan Kohhran i lo thlahthlam tawh mai thei. Pathian awm chu i la ringhlel lo. Mahse ramhuaite pawhin Pathian awmzia chu an hria a ni. Keini chuan Isua Krista hi kan ring a. A thupek awiin amah kan zui thin. Mi tha tak i ni a. Biakinah Pathian thu ngaithla turin i rawn kal a. Zel tang lo tawk lek a fel. Mei dil a tla lo tur khawp fel si lo kan nih a hlauhawm hle mai. Vawikhat chauh kan tihsual avangin dawt sawi hmang te, ruk hmang te kan ni thei. Sual pakhat hian hremhmunah min hnuk lut thei a. Chu sual chu kan pianpui a ni tlat si. Kan mihring felna leh thatna vanram kai thei kan ni lo. Lal Isuan, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, a ti vangin vanram kawng awm chhun chu Lal Isua chauh hi a ni. Kan nu leh pa te Kristian tha tak an nihna khan keini mihring puitling ve tawh tho te hi min chhandam dawn lo. Keimahni ngei hi kan pawimawh a ni. Pathian thu chuan i piang thar tur a ni, min ti a. Kohhran tha taka kan tel avang ngawt te hian Kan ngaih a tha ngawt tur a ni lo. Kan pian thar a ngai a ni. Vawiinah hian lo boral ta la, i chatuan hmun khawiah ngei hman ang tih han ngaihtuah teh. Sual hliam avangin kan nun a lo ngui a. Dinhmun hniam takah kan awm thin. Pathian hlat taka kan awm a nih chuan tunai tawrhna te kha chu a la nep lutuk. Kha aina kha sual vangin i la tuar dawn chauh. Hremhmun hi a sa em em a, chatuan atan a ni bawk si. Kan tlak tawh chuan tlanchhuah lehna kawng hi chatuanin a awm tawh dawn lo. Kan dam lai hian hremhmun pumpelna kawng khat chauh kan nei a, chu chu Lal Isua Krista hi a ni. Sakhaw mi tak ni turin Lal Isua'n min tawrhsak lo. Nunna kan neihna atana tuar zawk a ni. Mihring dam chen chu kum 70 a ni a. Chakna vain kum 80 pawh ni thei. Dam hlen tur tumah kan awm lo, kan la thi vek dawn. Kan Bible hi a dik a nih ngat chuan Pathian awm ring lo ho te chan tur te hi a va rap thlak dawn em? Kan chatuan hmun kan pan hunah meuh chuan inlam let lehna hun remchang kan nei tawh dawn lo. Chuvangin vawiinah hian Lal Isua hian kan tan a tuar a, a hnenah kan nunna te hlan phal ve turin ka ngen cheu a ni. Vanram kawng chu han zawh chhin phawt ula. Dik lo nia in inhriat chuan Setana lamah in let leh mai dawn nia. Sual chuan englai pawhin a lo lawm reng ang che u. Kan chatuan hmun tura la chiang lo te leh Pathian lak atanga lo hnung tawlh tawh te vawiin ni ah hian Pathian hnenah lo kir turin ka ngen cheu a ni. Lalpan malsawm vek cheu rawh se.